ไรระเตะจวนอปูรุลปุยเลอเขาเตออมปุยลมาเขาเตจูอันปีตูจูอัชอมเอโมเอ็นตูรินอตีร์ตาอินปีทาร์ตัวจูอเฟลเอโมจูหันเฟียตะเจโอโอ้อีกลังอูกันปีทอดตูจูอีฟัดใช้ยังมียังมินเราซื้อรู้เลยอันปีทาร์เอ็นตูจวนอันอินจุยชวกตะดำดำมาเร่งเลอินจูอันจุกเทงะอันใช้จันตาสะจูจูบังเรละอาหารจานล้นจุงจุงรับปุยจุงสางอันบูดาจูอาหารโตทัดช่วยมายาเลลฟนูจูอัทวาอาอมนงายาจวนอดาทะเลตมายาจงเตจวนตุยบูจูอันหัวมาตับชะกะจวนอปิกปัวตาเลลฟนูจูปอยสอมปอยนอมดูละวะติจวนอันโหเลตดำดมาอินังเข็นจวนอันปูจวนอินปีตัวจูอัชอมเอโมจูเตเร่ไหมอันนู้นแนมเล่ไหมอัชัดจูกันในทั่วยังจู ไรระเตะจวนเรียงเลลฟนูอุปโจกจูอันไหนตานิมาสิลาเลลฟนูจวนวานะหลังวาดูโจกอันไหนยะตุมีเนนักดานมุลจูอังไงตัวไรระเตะจูบานุกเตอันไหนวางมายาในดูอันนี้ยะบานุกเตลักสักดานมุลอังไงตัวชีนะนิมาสิลาไรระเตะจูอฟิมครูทิยามอวางินอลักสักเทลกลวะวยขัดจูอันหนูป่าอินลุยอินบัวตูรินอันกะละไรระเตะจูอันอินบัวโดนินอบานุกเตจูลุงปุยจุงะอดาจูเวเลอันปุยจวนอละทัวยาวานาอลอนปุยตะได้ยาจูเวเลเรียงลอินวุลนะจงจงจูอจวยงาลตะเวกะเรียงลปาจูอถินริมตะเอ็มมายาอัจฉริยะโลเตจูไรระเตะมันตูรินอติวตังหาลารายระเตะค่ะเฮตาเฮียนหันช่วยวัดเตียวเรียงลปาเนนาจวนอันชัวยาปะปูเองนี่ตาเฮตาฮิกะอเมรายระเตะกจุงะเองอีตีตากตูนัจินานิสมเลนิเรียดชุงินเกอินฮีอ่างายาอีดินเลโลจวนกทัดเงยยังเจปะปูกะเทตอบกะเหลาฉวงไรระเตะจูอมังอังตะเลมายาเฮาเตจูบานุกเตละตัวจวนอติตาเชียนเตวอินปีค่ะวาจงตาวละติจวนบะนุกเตค่ะอินลักสักดอนเนี่ยนี่สมและนี่เรียดมาอินเหลาเล็ดมันเหลาจวนเลลป้าจวนมินทัดดอนนะนี่อีรู้เชียนเตอูอีกลังทั่วยังอูกันปูอันทัดไม่ยังไงอันปูบานุกเตละตัวจวนอันนินจุยชวกตะเดียเดียนักกินาจวนลุยอันวัดเฮงาอโลเลียนนุพูดมายาเฮลนาตัวรันหันจนยาลปอินเฮลนาตัวเร่งอันหูเจ้าตะละวะอตัวปาจวนอันเหวาอันเหวกายตะละมาอันหาเล่มายาลุยก็มาจวนอันโจลาโจอักจูลุงปุยจุงะจวนอฟูวูงะอาหาอวางินอมุทุลุปลุปะอาหารบุโลปะอาหารดักเลโอระสุดยาอดาลายจวนวานาอันปีเลอังไงจงอินใช้ลายฮีอาหารมุตละวะอาจารย์เตเนนะจวน và nó khi cầm tia của mẹ và nục chạy po ở kinh ngườiอันติงเงกันเตียงเลย โจเตจวนขายเดียดเชอร์อโลเทียมละวะขายเดียดจูอันเชอร์ตะจุงจุงอะตำเดียวไหมอาหารเชอร์คอมตะรุยมายาว่าค่ะน้องหันตรงไว้ละใครเดียที่วานาเขียนหันบางเตะเลยอูตะเทียไอจงอินเจ้าก็ใส่ถ่ายเหล่าอันนี้ให้เลยโจอักจูวันละมาจวนอโถกเฉาตังงางะระวานาจวนขายเดียดจูอาหารบางตาอะจูเวเลบุยเลอาเฮาเตจูขายเดียดาจวนอันโลนตะดำดำมาเรยเหล่าเตะอันโลนเพ่งตะมายาจุดยาอันโลนลายจูอันปีจวนอโลหัวไอ้ไข่โอ้คู่ก็ป่าหนุกเตละตูรินั้นเราก็ละนี่คู่เอ็งติ้นเงก็ตีตากังโอ้
amang ang ta hle maya ati ngai na shelo chuan ba hnuk te chu a hmuwa ma amut thil pui tangota thiền tiêu chỉ cần pi chuan à bà nục té là chu ấm hoang chắc mấy xì à em tin nghe một căn tỷ đôn lệ u tê thì ai chuan nắng rùa hàn lồm ngay lăng in chỉ lệ thị cần pi na là kiên email hàn hột la à giá tỷ chu à ròn hạ chiều à bà nục té chu à ròn phụ chua à i lâu chăng vất à sụt ong à i ròn chua pui đấy đôn nha u tê thì ai chuan thì lệ thì căn pi anh em ang chu api na ra chuan a mei hmurin a han hol ngar ngara api zati chu a ha chiao ta chuai maya tu ve le ba hnuk te chu a phu chuaka rang fashanin suzu chuan a lo char thuaya sut onga aron put chuaka an vai chuan anin zui chuak ta dam dama loting in takin an hota a an kalkonga chuan tui a lo lian na sa hle maya hel ngai na an hre si lova dai kai an tum ta a à nắng bà nục té cái ngang che chút tiền lâu rồng à hụ đã nghe Tuy chung ka thủ lain ka thiền tên an lâu tên nấu nô sang về ka chak ôm xìa yang tin nghe ka tiếng chú mi chung cháu chú in xuống sáng mà niệm chú bố tết thì ai chuan lê mùi bùi bù in hi i chuan chau ak chuan a thaw pui ta a lui lai a thlen chuan a thian te chu an lo sham no nova a ka chuan a thil put chu a thei hil ta a chu ve le a ba hnuk te chu a thlau ta dai maya ti ngai na an she ta lo hle maya an vai chuan an han li lu thina an zonga na sa taka an zon hnuwa po an mu thei ta chuang lova an be dong chu vào kama an chungui hlom hle a zong te tui hleu ning chu vào kama lungpui chunga chuan a thua amu thulap lapa chutia amu thlu chu a han budora lilaya sanga chu a han muta a zong te chuan khu ta khu Singapore đó mày gặp mũi khu sanga khuan ba nục té ka adol ani nghe yang an vai chuan sanghaman tur chuan an han li lu le ta a sangha chu an han huala an man ta hlava sangha pumpui khei tur chu an in van hle maya nang aka mùi pui pua ít muin ariel ike yang miang ka mong itirang mai anak tàu rêu nia u te thì ai chuan han tua lẹ sam rọ khay niang in ti ta chuan la châu ak chuan sangha pumpui chu an khei ta a ba hnuk te chu alo dol nge ya a khei chuak ta a hu awangin lungpui chunga chuan an phoro le ri a chutia an pho lai chuan mu van lai hi alo thoka a sham lo renga an ba hnuk te pho lai chu a ron la daya van chung sang taka a tho pui ta daya an mang ang le te em maya ti ngai na reng an shele talawa kan pu chu athita ruk nia le chutia an thut ngui lai chuan safenu pa hi an local dun zan maya phía te hi van chung sang a leng mu van lai po tiết là thầy lâu Ý mấy mày tế chú thì hết cần cóc là mấy lòng mu van lai leng lai chu an han ko ka aron ta thata vona asa chu an in sema ramsa ho te chuan apumpui an changa an lom hle maya apumpui khei an han tum le a hay le nang aka ít muối thọ lẹ mấy anh yang chu te mùi lết chu anak tàu rêu xin la u te thì ai chuan ít tua lẹ sam anh yang chu han lòng ai lẹ sam mẹ rọ khay châu ak chuan phun nuwa chungin an khei le ta nge a ba hnuk te chu ala chuak le ta a pho ro ngam to lovin an kalpui le ta a reng lal pa hun tiam kha aral do na wangin lal in veng tu te chuan rai ra te chu an lo mana tha mai tumin an lo din hual luai a
rai ra te chu chhuat dunga chuan alet aleta ka thi to nge don ani he khong nge ka thian te kha le chuti lai chuan bui pui le a ho te chu an lo thlenga mi an tam em awangin ina chuan an lut ngam lova en tin nge kan ti ta kang ba nuk te la chu pe nge ngai sia zuwa nang kan pu chu ba nuk te han pe te khai e khai mi puen tam sia min lo rop lu meng a nang zo te han tlom ngai te e khai ka ngam big lo mi ten min lo vật lum mẹ ang kan ji ngai hian nang lo chu kan pu nen han khen thean om lo nang chu tap lum hak thang ni nia lo en tin ma an lo ti lawang che tap lum hak tum om takin han kal la kan pu lo le phe na lai tu ra tak han da zo la thang anh ấy lệ cô tết thì ai chuan thì lệ thì cần tìm mấy anh yang chu ba nuk te chu akenga a han lut ta a apu lo le pheina tura tak ba nuk te chu a han da ru ta zal zala rai ra te mang anglet kwal vel chuan ba nuk te chu a del ta a engine modovin asia a han en chuan ba nuk te alo ni renga alom te em a rai ra te chu a thau ta vata ti chuan a ba nuk te chu ala a pu rul pui thu thu tak te ka ba nuk te khwa le tui ka chan pui don meu chuan thosi fa vai tha pangin lo leng ro se chu ve le thosi chu fa vai chap ang main aleng ta chot maya rai ra te tha tu ma ngak tu te zong chu an om thei talawa an ho zo ta veka rai ra te chu tui takin amu hir ta bora khwa aron wara rai ra te chu muang chang in ron tho chuaka ama tha tum tu te chu an lo zinuk nuk to a rai ra te chu ba nuk te nen chuan alo chuaka rai ra te chuan pu rul pui thu thu tak te ka ba nuk te khwa le tui ka chan pui don meu chuan renglel in khu rang ka chaka lo chang sela akianga nun na tui lo luang ro se renglal in chu asoi ang nge chuan alo om le ta a lalpa chu alom le ta em maya takina chuan rai ra te chuan pu rul pui thu thu tak te ka ba nuk te khwa le tui ka chan pui don meu chuan wana renglel fanu le atlang wal khi lo ta thlaro se vana tang chuan an ron ta thatanol nala lal in tua la chuan an ron in so hlum ta a mi pui ho chuan mak an ti hle maya an ho zo ta veka reng lal pa chuan inupui alo suale matin ni anaw hi nei le meyang che ani zong au angin asual ve to lowang rai ra te chuan lal fanu no pangjok chu nei atum ta a ho te chu an pi thar tur chu a fel don emo en turin atir le ta a in peter tur chu a fel emo chu han fie ta cheu ho ikalang u kan pi thar tu chu iwa chai mu hiang min lo zui ru le an pi thar tur en tur chuan anin zui chuak le ta dam dama lal in an thlen chuan an pi thar chu an va mu a an pi masa ai chuan a mer thajok fe in an shaloma an han chai chan le ta a zo te chuan tui bur chu a han muam le a tap chaka chuan a pik puat meya chu ve le lal fanu chuan a man loka mai chu chhuata chuan a ta sak ta chiam maya tumin hu deuh chuan sazu chuan chela na bur chu a han tlo thachrai maya lal fanu chuan a man le loka a hmui chu a ta zum sak ta veka ti chuan nung oi lo zetin an ho le ta a inan han thlen chuan rai ra te chuan in peter tur chu a tha om emo chu hello at thì nó sẽ mày hey mùi lẹ mày mu mà po cắn này tổ lò at hello em mày yang mi hi an ru a tha du sepania ti chuan reng lal fanu no pangjok chu anei ta a rai ra te te nu pa chu anin kol rei tul tula an lim dun deuh dewa
tu dang ma an ngai talawa bui pui chuan hay le kapu tu na chuan eng ma boy na itok to em lovang chu kan purul pui hne na kan hong le ta nge thian te u in zawa ya chunga kalom tak zetani ba hnuk te hi in purul pui in pele don nia rai ra te chuan a ba hnuk te kha a pe a ti chuan ramsa ho te chu anin zui liam ta dia de a